thil dang zong zong a in mi declarein omte hi ka ngai san le ka da san ber te an ni American coach ro pui berzing ami Emmanuel Stewart point mani trang mahaya wanga mi ti lom tum ran mi ai chuan din hun chebera idin lai poa itana om reng le chanpui tlat thin tu chahi ngai poimo in da sang tlat thin ang che alo ti hial ani vo in hian heng thu te ngai tu reng chung hian chanchin makdang lam tak mai karon soidon ani aming chu Peter ani a office pakhata hian manager na athoka atho puya hian nula chelo set mai Katrina om ve boka Katrina chu Peter chuan adur le a an nung chang ero chu ain ang lo le thung ani Peter chu ano pan lai tang towa mingoi choi le nung chang thatak mai ani a Katrina ve thung chu thian siam thiam tak mi harwang tak ani ve thung pathian in mishing te hne na mangaina alo da angin Peter le Katrina te chu anin kom tlang nel tak viau nu chuan mangai na chu an pahni in kara chuan alo piang veta a an pahni chuan chendun mei an lo ril ruk ta hiala Katrina ngai dana po mun ni a khusaka sum sen thon mei ai chuan remchang le in asave poka ti chuan an pahni remti na chuan an cheng dun ta a hunte alo kala office na te chu thu chunga thokrang thinan ni awangin exercise lak na hun po an nei lem lova an lo thau dun ta hle a apik takin Peter chu atak sari na te cholo pung na sa ta hle a nal lo khopin atak sa te chu alo thawin alo lian ta meya abial nu Katrina chuan chutia Peter alo thau na sa tak via wa chuan nui za siam nan te mana ching ta hle meya ngei om tak tak ta hian atong khum thin poka chutia abial nu in nui za siam nan le ngei om tak taka atong khum thin chu sheom atiril rufia wa ama ero chu engma asoi chuak lem lofa aril ru chung ril ero chu ana thin le ani tu khat chu Katrina po chuan thomno hak to ka nei to lo thu asoi chuaka Peter chuan ngai tu na thar nei thutin an pahni tan chuan gym kal chu thaberin asia a an ri na te atlak ni ma pe sei thu asoi chuan Katrina po chuan alo pompui hle a ti chuan an pahni chuan gym kal chu an tum ta a membership fee te pe in gym chu an kal ve ta a Peter chu gym a alakal ngai lo wangin ahman ro han man dan tu ta chu asha lo hle a gym member mi pa sa thatak tak le sak phiar tak tak te chuan an lui zatte a hlau le thina ati thangam lo thina abial nu Katrina ve thung chuan nuam ati hle thunga nirei lo ta nu chuan Katrina chuan alo hlok pui ta hle a mu thei khopin alo lang ta a atak salian le rit chu atla niam chakhle meya Peter ero chu athei top han chuama sela omsia om thei lo thunga athau ngai rengin athau renga aril ru bei dongin gym han kala thei top an han chuan po chuan athi tha thau thei talova atopa chuan acho san tange nge a thei top chu han tum le ma se beidon na ena zui nga zel tameya aril rungai tu na te chu abial nu Katrina chu an hrila lo fui phura malampan zel tura fuya hnekin alo nu izata mithat che hau takhi chu beidon na a hian chuan lam hi in nei zela ti in alo nu so ta zek meya Peter chu alung oi lo hle a ma se engma asoi chuak du lem lova Katrina chuan ngei om tak tak le husit tak taka ti ala ching renga chu chuan Peter rin lut chu na sa takin a hliam thin ani Katrina ve thung chu atak sa ti chu alo nan chho le towa atak sapian nak taka wang chuan a in duin moi a in ti ema hun le ni te aliam zela Katrina chuan Peter tel lava jimakal chu nuam ati ta viau meya thian tharte achar zela Peter ajima alo kalve chang te hian akal son sanin abula ompo adu lo tan te hiala Katrina om dana wang chuan Peter ril lu chu ana to tak set ani anin lai chi na chuan chiat lampan zelin amma a hlim taka an om dang kha Peter chuan angai thin hle a chuti lain Katrina la chuan gym lama kal hla nungot ngak hlalin a thian thar te bul chu nuam ati ber na hmun alo ni ta a Instagram lama te chuan athalak te chu a post chuai renga apiana nal ema wang chuan follower te chu anga le poka Peter ve thung chu limni reng anei lova
an nun hlui te chui kirin thil tam tak angai to chuaka chera tang chuan tho chuakin dar thalanga chuan ain en wangwanga Catherine in hetiang rilru akutamei hi ka taksa alo ria alo len tak zen wangani hi ti in ain mei tua atai plan tu te chu internet atanga la chuakin voi khatna na chu thei patok chuale atum ta a an pahni in ka siam thatle tuma rilru siamin an pahni tan dinar alo buat saya bati te chi in romantic theiang berin Catherine lom na le hlim da tu ni a siat ange chuan a buat sai ta a Catherine lo ho hun chu anga ka ma se Catherine chu lo ho zai reng arel thei talwa tlai to taka chuan alo ho veta a Peter chu Catherine lo ho tlai wang chuan a thin rim hle a ma se a thin rim na te chu da tha in dinar ai tur chuan a som ta a Peter be sei lo tak mai a thleng ta Catherine chuan chi ma a thian te ne na atak sata na tha anei to thu a hrila nel om lo zeta Peter thil lo bu sai chu en chungin room chunga alu san ta dai maya Peter chu lung oi lo viau ma se ala be dong du lova nikhat chu Catherine in dinner an ei na soina mun keifa chuan dinner ai pui tura som atuma a hmuna pan mek lai chuan athil mo wangin ading ta chot mai athil mu chu aring phal lo hiala ma se tak nge in si tak sa phiar nal zet mai ajim kal pui thin nge men en chuan ko su riala nui chunga ankal chu mu in a en reng rengot meya ril rubai vai takin anin lampan chuan a hong ta nak naka chu meni chuan Catherine chu alo hotlai hle a Peter chuan a hotlai chana lo zota Catherine chuan atak satana thale hrisel na angai tu lain nang thau taka thu khan engei lo ngai tu ve turom kaning to tak zet che ani ti na changa atuk zinga chuan Catherine chuan a chu san ta nga la Peter chuan chung ko din pui tur hiala alo du in akal bosan chu alunga lengin an thalak te chu ain rang thina adik tak chuan Catherine chuan thaule tha chavia wa ngai ma se Peter chu ani hau lo Peter chuan michak lo kan lo michak tak kani katun mapian ang ayanal kanai let le ang ti in rilru asian ta a angai tu na chu seng thar la in Catherine na hmule huna po ain chin nge ngei thein tura om atum ta a personal instructor te lain ataksa chu teacher atum le ta a kumalo ve me uchuan athok rim boka ataksa po alo fit chhole ta hle a mel ta chu alo thu chhole to hle a ama in rin tok na ta chu alo nei let le ta a in fiam na lam tengai na in ain khel na sa thin hle a ataksa pian na le mel thata wang chuan mi ta hriat a hlo ta via wa an khua fitness center lian pera chuan instructor na te athoka ado theina le mi angai sakna awang te chuan anhe na training te chuan an ngai sangin an za thei ma anhe na training an chak thei hlomani nula chelo tak tak le piannal tak tak ta hian anzar buai reng thin poka midangin anzar buai reng thin awang chuan Catherine po chu a thei hmil to a ngai tu po angai tu to lova ami thla a taknial po acham ngai to lovani nikhat chu Instagram a rin lo deuh hian message atonga Catherine alo ni a mu adu thu te aron soya Peter chuan mu chakna pakhat ma anei lo amaro chu engtin nge lo omzel ti hriat chu achak hrim hrima in mu chu rem ativeta a Peter le Catherine chu anin mu tangeya Catherine chuan Peter rilru nei let le ngai tumin thei to pa chuwa arilru in chu san mi alo turani ti a in hria angai omla it om thei ang bera hanti kwal velin Peter chu nei let le ngai atum hle a ma se enge thleng ta le Peter chuan ati beidong ve ta khop mei le ka hlo tlin lai chau ni lo ka hlo cham le chiat lai ber po a min hmangaya ka kianga om tat tu ani ka du ni ati ve ta tlat ani tun lai huna po mi tam tak dikna le hmangai na hual suata engma lo meya ngai tam tak an om ta ma se eng tiknia ema chuan anin chhir le nge thin kan that lai le hlo tin lai chawa kan kianga om du tu te hi kan hnol nga mangai reng ani chuti lai kan chiat ber lai po kan kianga om reng le min pui tu te hi kan ta na lu ber te an ni ti hriat reng tur ani i hmangai tan rin om tlat la hun har sa atoin tranpui angai huna po akianga om tlat la in lo hlim reng don nia